AllDay Project te hi an hlawh cham mai thei ani chuan an mo pu deuh ber chu tuna chuan Bailey ni tat mai alam thiam lo wanglam chu ani lo chiang a chan chu a thiam zia kan shevek ome ma se a chan ber ero chu an lam dan routine te hian a group member puidang te om ti nom lo mel taka alan tir thin wang hi ani a stage vela a member puite chu perform ai ma in ti dig lo hlawh taka an lam dan steps te ti anang ema chu an stage performance tun hnaiami te in enani chuan in muthiam mai ome kathil soyom zia dik tak chu tuna hi chuan an lam dan choreo ber hi buai na chu ani an footwork rang zet le details kim chang em te hi Bailey na ti chuan adik thap maya chu wang chuan group anga ding ni ma se Bailey lamin mit alale nge thin member dang te an thiam lo em wang lam ni lovin a hu hawa roll thapa hanti chiwak an ni lo atin ni chu wang chuan powerful tak anga lan ai ma chuan mu an nuam lovin adik lo riau hian an lan pha zok katani online people how te point hei hi an lo mu chata mi pakhat chuan aru lang ro da commentin ama ba kina nal taka ti theilo turang chi lam da na zir tir ani bere ti in nya tiang chu alanda na ni tat midang le po in zep nei lem lovin ti hian a ziak ve boka choreographer thatak ani lo ti chian na ani ama tan ba ka thiam theilo tur choreo siama atim te tan ni lovin ti in ouch chuanin mi te hian Bailey hi athiam love an ti na lamani lo mi zong hian athiam an ti vek a member puidang te aya athiam bik thin ma chu ani